Zofa Israel YouTube channel hi minlo ngai nat saka minlo hlut sak thina subscriber za om tak tak te nang mani awangan voini thleng hi kan thlen pha ani awangin in hne na lom thu kron sei masa a du sakna chibai ka buk buk a cheu lekhabu chiar kan tum dona he lekhabu hi chu thon thu phwa cho mai nilovin lekhabu poimo tak mai ani a zoram chunga zofa te zong zong mai ba ka khovel pum huwa pa zofa zong zong slangten mol ten zofa om zong zong te ta na thil poimo tak le kan in chui khom na tur lekhabu ani a lekhabu hminga chuan tudang kan nilo zofa te kan ni ti lekhabu hming chu kan chiar don ani ziak tu hi reverend doctor zai chhuana hlondo ani chuan ngai thla du am tak tak te he channel hi in la subscribe lo te ani chuan khongai takin min lo subscribe sak ula a chan chu heti ang lekhabu mi ziak to te publish to te chiar mai nilovin pathian thu te kan zoram le kan hnam ni na hianin eng tin nge hma kan la zel don ti hmang hian youtube a te upload ve thin ani a kan la upload zel don awangin chu hemi aya zau zo ka rong bol na kan zawaya rong kan bol hlan ve theina turin khongai takin min lo subscribe sak zel tur le min lo like a chuan min lo share dar sak thram turin in khogena koron til mol ani chuan trong hi chu ti em in kan thiam don lova lekhabu ziak phei hi chu a chiar a har ve thina chu wang chuan kan paina lai te a omanga kan thiam lo na lai te ani dan tur ang tak ka kan cher fu vok lo na te po lo omang chung te chu khokai takin min lo hri thiam ve ula adik lo na lai te chu comment lama te in lon miran zirtir ve dona zirpa zerin he lekhabu du om tak he kron cher chok ve dona ni le ziak tu thuma ruai zofa te chanchin chhuimi historian tam tak ten zofa hi tu nge kan ni khoi atanga lo kal nge kan ni ti te an chui to thina ama ro chu zofa zong zong ten kan pom thlan thei tur kan hnam ne na identity national identity kan la nei lova kan la lung rol ri lo ti chu hai rol ani lowang chanchin chhuimi historian zinga po chui dana in ang lo ang bok hian chui chwa dan po in ang lo na sa hle a zofa te hi unaw le thlakhat vek ni chung si hian mi ten min then ranga kan omna athang awangin kan tong le kan ril ru po na sat taka thender in ala oma nam khat ni si ni na identity rang nei in kan om ani ber nam khat chul khat kwal ni si te hian unaw mel in hai tonin keima ni le keima ni po kan in dova mel ma kan la in siam mek zel chu ani he kan nen dik tak zo fa te identity hi keima ni nge ina kan puan chua nam anga kan din chua anga ya ramri fel taksiama khovel ma kan in pholan thuai lo chuan chimrulin kan om zel donani zo na hla dik tak ni si tikha politics dik lo awang te sa khona awang le chibil in hung ran du na awang in kan in do mek ani he kan in tender na hi namdang ten rem changa la in min eral mek ti kan ria a kan than har a hun hle kan ni na dik tak kan hmu chua in sui khom le zai rela ke kan pen thoi lo chuan pheng phele pa kho a hlai mai donani he le khabu hi lalpan ka thin lunga a tho nat em awang january sang ni som pa ko atangan ka ziak tranta a
he lekhabu a kan chher ho tur chu ama sabera chuan mi ten tunge anni minti ti kan chui masa ang zo fat he ke mani kan ni na kan soi ve thei mayan mi ten kan ni na hi min lo soi saka min lo ja saka nia an hriat ang kha an lo soin an lo ziaka an soi dan le an zia dan tam tak hi dik a om rolin dik lo po om thei chu wang chuan kan hnam ni na national identity an lo wa te chu enge engwanga chu ni na chumin lo pe nge an ni ni a min lo hria le soi ang chu kan ni na an ni rengem ti te kan zir don ane apa ni na chuan zo fa te hi tu te nge kan ni ti hi mithiam ten an bi chian na chu mizo identity bi chian na kumin sang ni som pako an chua kha thlilet revise sang hele khabu a hian mithiam rol som pasari thupui subject chen sang som sari mangin thu an ziaka an thu ziak hlang pui le a khai khom na te an thu zia atanga kan zir tur te in en le na le an thu ziak fak sel na te zia ani ang apa thumna chuan zo fa te hi Israel nambo an ni em ti kan chu yang hemi chungcha nga thale zung senga lo zir to te zir dan te an thil mu le hriat dan te kan chu yang Israel fa te kan ni ngei ring tu le ring vuk lo tu te ngai dan le chui dan po kan zir chiang don ani midang ten an lo zia dan rang kan en pa ka kei puin ngai to na ka lo sen ve to atang te abi kin kan pi le pu thuro cha thon thu atanga enen mizo thon thu a pathian thu om theidan nia alang te po kan suitel don ani apalina chuan tudang nilo apalina chuan tudang kan nelo zo fa te kan ni ti mangin leilung pian tir ata kan ni na diktak leilung chul chuak chu zo fa te ti ani dan te kan sia kanga nam ler pu lo hing dan tur te chu nam ler lo hing tur chu kan zawa ya ni na diktak zo fa te ti chu khovel ma puan ani dan tur te kan sia kang he kan zo fa te nam ni na national identity hi rimia lovin zo na thlak zong zongen kan lo pom vek thu te thu ziak tu te le hlaphwa tu te po in thu le hlamanga an lo nam nget dan te kan zia kang engti ang in nge kan hnam ni na national identity chu kan man anga engti anga khai khom tur nge ti te kan zir don ani apanga na chuan zo fa te thla tu te le an thla te chanchin kan chu yang ziak tu tam tak ten an lo ziak to kan thla tu bul chung chang chu kan zirang thla tu an lo zia lo le chui lo te a omem mu chua tur te po a omem ti te kan ziak bokang thla te bul kan chen to chuan nama kan che na tur po a lo lang ang kan thla tu bul atanga chuin an thla te upat dan in dota chui kan tum nane thla tu kung pui peng rang le chung an thla te chu tu tenge kan ni ti te po kan zir bok don ani kan thla tu bul atanga zo na thlak peng om zong zong te zia chwa vek kan tumang apa kwana chuan kan ram hing thar tur chu zo ram thar New Zealand ani dan kan ziak dona kan ram hing hi atirte atanga midang in min phwa sak nilo zo fa te ril ru alo om to thin ani dan te kan zir dona Mizoram ti hi kan ram hing atan kan lo man dan te
chu kan man reng tur ani em ti te kan enang thujek tu te thu phwa tu te le hla phwa tu te kan ram hmeng an lo sei dan te po kan zirang tin zoram thar chungchang zol nei te lo sei le hmu dan te po kan ziak lang bawk dawn ani apasarina a chuan rin na le hlarawa pathian ta Israel dik tak kan ni dan kan chuyanga zofa te chu Christian a kan enchal deuh veka Bible hi kan ni na min hril tu le kan chuina tur ani thei dan te kan siakang Bible atangin kan chanchin le kan thla tu te chanchin pu hi hlarau atang ringot nilovin tisa taka po chui thei ani em ti te kan zirdon ani thuhlung hlui le thuhlung thar in pathian fa Israel kan ni dan azia te kan zirtel buk anga zofa te ti hi Christian kan ni na a kan hming dik tak tur alo ni dan te po kan ziak buk kang aparian na a chuan politician ten kan ni na an hayam ni ti hmangan kan rama politics lo lu dan te chu kan politics lung phum chu enge ti te kan siakang political party rang lo din chhuah dan tlang pui pu kan ziak buk anga kan rama politician te hian eng ti ang chia in nge ma an lo lak to a eng politics nge an lo khel thin te po kan ziakang he political party a hian kan ram tan ma an lak to dan te malak mek le malak zel tum dan po kan tar lang bokang zofa te hian eng politics nge kan khel mek eng politics nge kan mamo ti te po kan ziakang apakwan na chuan zoram thar pol ten ma kan lo lak to lak mek le lak zel dan tur kan ziak dawn ani zoram thar thil tum ber chu enge eng tiang in nge chu alo hlo hlingang ti te kan ziak dawn a mitam tak chuan zoram thar chu kum sak hnih samparet MLA in thlan zo chuan top deuh mai tura ngai po an om thei a zoram thar chu a ding tan meka hmalam panin chak takin akal zel dan tur te kan ziakang zoram damna tur me pui in bo sei dan tur te le zoram thar hma chhop om te a thlang pui chauh kan ziakang bungkhatna a mi ten tunge an ni min ti kan lalpa Iso Krista pukhan mi ten tunge ani min ti in azir tir te kha alo zota an chan dan atang pukhan an achan chin an lo hriat dan atang te athil ti an lo hriat atang te khan rin thu in an changa dik lo fe a om ani ti kan hmu ani le nangnin tunge ani min ti mathaya bung somparuk na chang sompathum tia azol khan pitera chuan Krista pathian nong fapa chu ini mathaya bung somparuka ati nal mai khachu ama lali suwa po in chang dik ati hle ani kha zofa te kan ni na tak chui chhuat tur po hian khovel hian tunge mo anni min lo ti thin zofa te kan ni na dik tak chui chhuak tur po hian khovel hian tunge mo anni min lo ti thin ti te po chen masak chu apoi mo khop mai tin kum tam tak chung lo bo to chiak le cher pathiam to lo mani hla tu te chan chin po chui mu mal thei to lo kan ni awangin midang te min lo mu dan te chui dan te le hriat dan atanga kan in chui chhuak ngot lo phei chuan in chui ngai na po a om me lo chu ani hi namdang ten kong chi hrang hrangin kan ni na te kan hnam zia te kan tong le khosak dan te an lo chuya chung
an zir le chui atang te mit ngeya an lo hmu le an hriat atang tia kan chan chin an zia hmu tur tam tak a awma heng an hmu dan le hriat dan an soi le zir te hi a khoi nge dika a khoi nge dik lo ti po ngun taka zirin a dik thei ang ber ni a kan hriat te po ta lan kan tum don ani heng kan chan chin ziak tu le chui tu te hi nam upazo le kha po lo zir thiam ma sa zong khotlang mi sap kan ti le India mi vai kan ti te an ni thlang pui he le khabu in chui chua atum ber chu zofa te hi tunge kan ni ti kha ani awangin mi min lo soidan apiang kha pom emo pom lo ngot thei emo ani lovanga ani thei dan emo ani lo thei dan emo tepo kan chui zel don ani bung ma saber ani boka namdang ten kan nam heng nia an soi chirang te a soi tu le an soi kum te engwanga soi nge an ni ti te kan chui ma saphat ang kan chui lu tumber kha atir te a kan ni in le kan nam heng original kha ani don awangin chibil te kan hlur bing lovanga heng a hnuaya kan hanzia lan te hi amhuna kalchil emo aziak tu le sei tu te o ka ngei hriat tur om to lo tam tak an om don awangin kan du ang taka zia chian le chui chian thei lo po tam tak om don ani ti chu kan hriat bok anga yang eng po ni se a thei chen chena kan thu ziak te chu thu bel chen dol ani le ni lo te kan zir chiang don ani then ni na chin lai vilung hnem a chuan BC sangkhat atanga zaruk vel lai khan pile puten chaina rama an lo khosa to a chuti lai chuan chaina mi te chuan chin lai ti in an lo ko thin chu mithar ti na an ni kan pile pu te kha chaina rama piang le seilen an ni lo awangan an tan chuan mithar an ni awangen heti ang hian an lo ko thin ni in an soi he thu hi vilung hnem a ziak lo chu hmu tur awang vek mai vilung hnem a soi hi han chui zon pui pui in a om veo in ka hria chaina rama kan lu hun chu eng po lo ni se chaina rama lo om ma sa ten min ko dan chin lai mi thar ani si chuan hoi atanga emo hoi atangin emo chaina rama chuan kan lut ani ti a chiangin chui po a chui chhuat thei don ani then thum na khang vilung hnem a soi dan chuan khang ti hi chaina mi ten min lo ko thin dan pakhat ani a chan an nia a soi dan chuan chaina in zofa te an ron laia an lal hming chu khangpa ani awang ni in le voi ni thleng in kachin ho te chuan khang ti hi min la hriat dan ani thu a soi bok hei hi a hun le a hmun po a soi che lova zofa te zinga lal pakhat hminga min lo ko ve ani po in a om lo na chu om lem lovang khangpa ho te emo khangpa mipui te emo ti na te po ane ve tura angai thei ome then li na lusai zofa te namdang le ramdang mi ten min hriat dan larsar ber chu lusei emo lusai ti hi ani ome chanchin chui mi te chuan main mar bar maram atangin an chui thlang puya
he rama chiang kolmi te kan chanchin an lo soi dan lusei ti hi India le British mi te po in kan ni na soi nan an lo hmangta ani an ti pu VL siama chuan ti hian a ziaka man lai chuan kol zola hian nam som kan om khoma nam rang te chuan nam hming bi lanei ma ani a nam khat na nam ni na ti a in vo mai an la ni a nam som na chu hlang lama an pem hla a luse vo an ta a aloria lusei ti an lo ni ta ani atir taka chuan luse ti an ni a alo rei dewa lusei ti alo ni ta ani kol trong chuan lu chu nam ti na ani a se ti chu som ti na ani chu ti ani chuan lu se chu nam som na ti ani he ming atang le alo chhuadan atang hian Israel nam som bo te kha kan ni ang ni in alang vilung hne ma chuan kol hovin an ma ni nam zinga nam som na an tel ve du awangan lu se ti hi lo vo sak ni in a soi bok zek tu then khat chuan an nam chhia dan pokha an bo rei to awangin le an chan to lo awangin nam khat na nam hnin na nam thum na ti in an lo cher mai ani an ti le sei ti a min hriat na chan chu zo fa te nam peng pakhat lu sei atang in ani hmela lu sei ti kha lam thiam lovin lu sai ti in an lo da le zel ani ang tu na kan chena Mizoram chiang zo fa te zinga abikin mar lama lu sei nam kha atam berle lal ponga ber pol ani awang khan atam deuh ber te hnam ming khan min lo ko mai thin ani hmel lu sai ti kha lam thiam lovin lu sai an ti ani ang kan chena rambung bung khat chu lu sai hi ti in an lo vo ta ani lu sei emo lu sai ti hi kan in ko na nilovin midang in min ko na ani kan chena rambung khat chu lu sei hi ti in an lo vo ta ani lu sei emo lu sai hi kan in ko na nilovin midang in min ko na ani thet nga na chinwin le chin hills atanga hlang an hlak khan then khat chu asam phai lama te an chenga asam mi te chuan kuki ti in an lo kowa kip zenan azek dan chuan kuki ti hming hi zo fa te abikin Manipur Tripura North Kachar Hills le Nagaland cheng te chuan an du lo hle ani ome lung hnem zia dan chuan Bengali raja chuan kumsangkha zasari le somsari pasari April ni soma Mizoram khutlang lam anei du awangin pinu IO Lord Warren Hastings a hne na a heka hi sab hovin zo fa ta chanchin an thret masak ber nei in aziak zo fa ta jinga nam chikhat zo mi emo kuki emoti in chanchin chui mi te po in min lo hmel thret ve to thin ani hei po hi kan sei ang khan kai mani kan in ko na nilovin midang ten min ko na ani chuan kuki ti lo chho san hi tun ma chon British ho khan kai mani hlang mi zo fa te hi na thoka te an lo roi thina chu a vai tong nge kan ti anga India tong ang takin kuli ti ani thina chu vai tong kuli ti chu helper emo labor emo
thok tu tina ang ani a chu asap ho khan kuli kha ti thiam vak lovin kuki an lo ti ta a chu kuli ti chu kuki in a lo chhuah ta a voi ni thleng hian kuki ti in ke ni thlang mi hna thok mi kut hna thok mi lebara an lo rei thin te chu kuki min ti ta zel ni in an sei bawk ani then rukna chin mang khosat kip zen a ziak dan chuan Burma mi te chuanin chin huan river le chin hills ming hlo chana hmangin chins emo khins ti in an ko thin ati vilung hnem a chuan kol ho ten chin lung ram ata lo chuak le chin lunga chin lunga kho le tui ni in a ringa chin ti in an lo ko ni in a ziak ve bawk British hunlai sangkhat zariat somret paret khan zofa te chu Myanmar Burma ma thlang dunga an cheng thina tuna chuan Myanmar huam chhunga state pakhat ni in ami cheng te po zofa te deuh vek an ni a Christian po somret panga point panga percent an ni an khopuilar deuh te chu hakha falam han thlang te dim tonzang matupi mindal khen palet le pelet wa te an ni zofa te che na thlang dung hninga hian chin hill tia an lo wa awang hian zofa te chin sti in min lo ko mai ani hmel chin sti hi chinlung chuak ti lam toy ani du hmel khop mai chins hill an lo ti na chan po hi chinlung chuak te che na thlang ram ti na mai ani ang kan pasari na mizo ti hi keima ni kan in ko na le hria na ain midang ten kan ni na an lo wa chop ani hmela mizo ti man na hi alarei lutuk lo ni in alang ziak le char miron zir tir tu te khan zo kan ni chu an hria kan che na mun kha thlang ani awangin kan hming zo ti kan lo put na chan pokha thlang tina ani an ring anga tiang thlang a cheng thin chu English chuan hills people emo highlander ti na ani maya chu le sei tonga an han le lin khan zo chu hills tina ani a mi chu people tina alone le a chu wang chuan hills people emo highlander chu mizo min lo ti tamai ani ang zoi lk pachau po in hi arin dan ani thu le kum sang khat zariat somko pariat atang chavin mizo hi mantan ani thu te azia si chuan voran ale khabu azia dan chuan doctor sangki ma chuan mizo ti chu mio le yoa atanga lo chuak ani arin thu te Vietnam le Thailand ve la cheng thlang mi mio yo ho ten tun thlenga nam hninga an lapu zui nen thumun anne arin thu te aziaka bilal thang liana chuan kum sang kha jasari som nga vela sam thlang khiang zo puya lallula a om awanga chu zo pui khwa chu choja mizo lo inti ta kan ni bera arin thu te an ziak te aron sei chonga heng te hi rin thu
bol mai ani chu achiang mizo ti ziaka kan nei masak chu zosa missionary ten a obi min siam sak atang khan ani a ziaka da masak chu kumsang khat zariat somko pariat a mizo le vai chanchin bu ti te mizo zirtirbu te kha an ni a chu mizo ti a min lo sei tu te buat sei ani aring om mizo le vai ti po hi ni na identity om sa po ni lo pho chop ani mel soitak ang khan namdang ten ni a min lo hriat dan hills people emo highlander kha lusei tongan mizo ti in an lo rem kho mai ni in alang vai ti po hi hindia bhai ti atanga pho ni in alang bhai ti chu india hoven unau pa ti a an in ko una ani a chu wang chuan tong lo in thla chong ze la bhai khani to lovin ke ni chuan vai kan lo te ta a vai pa kan ti te hi bhai ti atanga lo chho chu ani o me ti na ani chu then riat na india ram hi british rural na hnoya zun som ni pariat sang khat zariat songa pariat khana om to a zofa te pokum sang khat zariat som sari pakhat atang khan minran bei tran in kum sang khat zariat som ko khan mizoram chuti laya lusai ram anti mai chu ani an la fel vek to ani british sipai tele mizo lal te pokha voi doi lo an in dova in rem na te po an siam bok ani british sipai te khan min hriat masak dana chuan nam then khat kuki emo lusai hming emo khan min lo ko ve mai thin kum sang khat zariat som he paruk atang khan zofa ten then om ram asam ram an lo run tan to thina chuti hun la ya british ram om sailit bial te po an lo run to bok zofa te beilet tur hen british sarkar po in sipai voi doi lo tirin an lo in do to thin ani kum sang khat zariat somruk pariat atanga sang khat zariat somruk pakwa chung khan zofa te pasal tharam mo chuan an ram chunga ron lu hla british mi te po an lo do to thina an mani chantura ron thok british sipai colonel james natal akai hroi te po an lo in do to bok british sarkar chuan mr edgar chuti hun laya kachar bial deputy commissioner chu major mcdonnell service department sa thok le police tenen zofa tenen remna thu sei turin an lo kala ma se an be se angin an lo hling lo kum sang khan zariat somsari le somsari pakhat in kara po voi doi lo then om ram te chu an runa january somni pathum sang khat zariat somsari pakhata ainar khel khwa an runa hemi ni vek hian alex draper thingpui hwan le ka lichera thingpui hwan po run in alex draper thingpui hwan ho tupa james winchester chu an thatta afano mare winchester kumruk mi chu an manbok heta tang phei hi chuan british sarkar chuan zofa te chena hmun lak chu mutmo hnarmo a anei ta a kum sang khat zare sompo chuan chuti hun laya lusai hil chu ne in an obet to ane hele khabu a hel zofa tele british te in do dan chan chin lam chui vak kan tum lova
British sipai le rural tu te khan min han chen chil tak nu khan tunge ni a min lo hriata eng tin nge kan chan chin an lo soi thin ti kha kan ziak don ani a hmalama kan ziak lan ang khan British sipai te khan lusai emo kuki emo ti in min lo soi mai thina a chan chu an do masak tam ber te kha lusei le kuki hnam te an ni awang ani a hnam chibil anga soi min soina a rualin kan chan chin soidan rang an nei a chung zinga ala sar zwal te le ziaka hnut chia a kan hmu thei ang te kan ta lang dona British sipai te hi mile khathiam le mi fing tak tak te an ni awangin an thil lo ja le thusoi te po hi rin thlak tur ngai an ni chanchin chui mi te le zir mi te chui chua to atangin kan rama British sipai ho tu ten kan chanchin eng tilnge an lo soya eng tilnge tu tenge an ni min ti kan ta lang don ani tun tum atan chuan ti thleng khalo ne phon mai se a le pe ka chuan then riat na atangin bul kan ron tan le anga kan ron te chho le thoi don ani chuwang chuanin bung khat na then khat then hi then riat ti ang khan akal zel a le pe ka chuan then riat na atangin bul kan ron tan le anga kan lo hriat ve atan chu karan sei lang le zop ani e lo ngai hlu te zong zong in zawajin chunga lom thu karan sei tel ngal ani e ka lo me